Mambawihi chungchanga episode 2 siam chungzom tura request na atam wangin le lo lok pui tam tak anoma wangin ti hian episode 2 hi kan han ti le chun mai ani kumsang ni som pariat khan achang tur kha kaneya chuanin kan rongbol na awangin Longtlai district bungtlang sauta kanin sona kenin ufa chu February tha naw nei turin aizol kan phei chuanin March tha naw kaneya hospitala ko omsan te khan ka ngai to em maya Mambawihi hian min lo ngai ve angim le ti in zana te hian ka ngai to achar zela chuan ma se chung te ka zuk biak ka zuk phone khanin min ngai lo thu le a fel thu hi anon soi china amai ro chu ta po chuan min ngai ve hi ka ring em chuan api apanu kanu hianin alo om china zan te po hi an lo mu ngai me lo ani ome enge kan timbu hlei thei lo an tia ti khan zandar khata ten muwa changin ti khan zingdar li ate lo tho le a khatiang khanin amut te kha abuai em me ya chuan hemi biak hi chu autism symptoms pakhat ania khang te kha enge kan hriathiam lo shim ani chu chuan hospitala khanin ka ngai to mawang khanin min kan tur khan an ron kala chuan baka anaw kha alo en awang khanin NICU ate khana oma kha wang khan hospital kha kan om re ve de heka ti khan hospitala chuan an ron kalpui ta chuan min kalau ngai dana chuanin min ngai lu tukhi enge min mu vele hianin anu ti hian ron tlan phenga min ron ko anga ti te kha kalau ngai to achina ni chuan an ron kal ta ama ro chu an ron lu tale ka mel te hi min sia ang pon om lo amit siring min mel se ba ba chu mun danga hoi atlan kwal thil dang kha ati char ani chu oi karil ru hi an nal lu tu ka khati khopa ka ngai kha cha ke ma zo hang ka wa kwa ta khatya ka kwa kha cha min kwa vele mai ati khan khatyang khan hospital kan om pon ani chumia anawa pian hianin Mambawihi chu kum ni le thakhat ania chuan hospital atanga kan chhuah zan hianin tite dor meyang hospital ati khan kan om san ta ni sari vel kan om ta kan chhuah zan a hianin api nen an lo in oi ngat ta chuan kein anaw zok kha ka buai puya ka timua chuan anaw zok an mut nu ve a po khanin Mambawihi kha mu hil thei si lo kha ache chuanin darkar chuang api nen khan anin oi ni darkar ni do chuan api hi kung upalam pang ve to ni wang hianin a chau ka lo awang khanin nu khoi ke man ka lo oenge ka ti ta chaw kanin oi ta khata chang kha chuanin ti khan kanin oi chun zom le ma ro chu hei tu na hianin dam chiang lo naw ka puang na sat wang kha nge ni cervical spinal diklo hi ka nei ta ka naw puang na ka dar atang hian ti hang ka ban thla thleng gi tu na hian na chok na til lo hi chang ko om thei me u lo ani chuan apa hi arong bol na hmuna omangai sia ke ni ka hospital atanga kan chhuah nu po khan thakhat vel kha kan la oma achan chu nge hlau thon thil thua no te kha ti khanin ni kha chu hei kan chung te haute chan te haute han no te thar ten ron en china chuanin ni kha chu kan cousin hian no te kha ron ena ta chuan engma soi lawa ma ro chu a kho kha ke min lo shil ngam lawa enge issues kha anei ni khana lo shia ama po khan chuanin kan cousin pakhat hian mi ron shilani Mambawihi chu tiang enge entir ula acha ang shil ngam lo che an min ka sei lo ang cousin pakhat hian shil ngam lo che min ron shil tira doctor hena entir ula ka ti hle me kan chanun fa pa po hi Mambawihi ang deuh che hian oma chu hospitala doctor hena en tira phayan referat chuan an enkawl tuna chuanin azia to lutu ka sin hi aron tia chuan ke ma pu khanin ni chuanin entir ve tur ani chu katia chu ta ka ngai dana chuan hei doctor kha kan entir anga anin damdoya chonga ti khan kan dam mei
thei tura ti khan kalangai ni chu I amol tha khop mai kan nu pa hian mi fing takhi kan ni lo ve boka kan kal khat em ma kan kal na ko hian kan kal chota ni meya thil dang hetiang autism ti lampang te hetiang ang lampang hi kan lo ngai sak lo shim bok nen khan chuan ni khat chu kanu nen hianin anaw check up pa in LRM hospital doctor naupang doctor OP kami ne na khanin kan vakal ta chuan anaw kan han check up zo kha ama kha ka soi ta he dan vel te kha chuan min la kau lo thu te chuan he bimaila sha ang pun lawa abenga chet han ti doni la adu ang TV te nursery rhymes te fakna te aron chwa hianin aron hoi wata chuan khatia ang kha ni wang khanin abeng hi chu achetin ka shebok si lawa katia chuan ami thi chalo ti doni la amuwa ti khan hey rhymes ang te po ti khan en amu no mati em boxia chuan banga thil tar te mu no matia khatyang khan ni boxia ka she thiam lo katia chuan han tin ti khan autism lamanin ka chatia chuan ke chuan ka lo shengai lo ani autism ti kha kalam thiam lo engzim mo ngoi ro han ziak te le kha khan katia chuan azia ka doctor op hi ka fak ma ma pon aming poi ka soi lang to pani chu achan chu ka faklu tuka hey no pangan dam lo reng hianin engkim hi min shil fia chin ka du to hi ka zota maksak deu te po ka zotang chan har tak te po min changa do thei takin min ngai thachina ni chu tiang mi ani awang chang ka pan du ta ti chuanin chuta po chuanin mol mang teu yang ka zota chuanin aziak ta ni lekha hian chuanin hei engi omzia katiani ka shelo topa chuan an mani hian khovel shanan neya chu an khovela chuan an cheng china chu tiang deuh lek chu ani an autism bi ka hi ka zir chan bi lutuk lo wangin han soi zaw wak ngai na chu ka shelawa engpo ni siek psychiatry sa ka refer cheunga atia chuan min refera chuan hetiang ang autism fanu nei hi ka client sa hian an oma chu a number ka pe ang chi atia a number min pe bok ta chuanin ole kan tia de chuan kan honga kan ho te po chuanin a ngai na hei han lau thona han lungai ti lampang kha chu engma ka thin lunga hian chuang lo ni chu min kan thlenga chung te ne na enge chanchin an lo ti pon autism atia khovel shanan neya chumi atanga lak chwale chu kan tum tur atia chu ni mei katia thoveng deuh hiang kala omani chu chang kan pa po chu ka vabia ti chuan doctor ina min lo ti dan ti chu ka soya ani po chuan a she thiam bik lo wa khan ole ti meya chuanin zan kha lo nia no pang kan ti muwa kan ngai to wang khan mani fa te nat nan rin hlel po han shiat em lo chumo katia google khan ka en ve ta ni chuan kan search ta ka chiar ta char chuan zan lai kha alonia ti khan ka chiar zela a ka chiar nem tu la youtube pa ti khan kan en chho buk nen kan hei sa pho a severe tak clear kha ka lo en box sia ke la khan chuanin a cure thei lawani ti zong te nen enkawl a buai thak zia thu te khatiang ang zong kan chiar kha chu kamu to lo re chuan zing varjian vela hianin ka zun hi achuak lu ka wa zung ta chuan toilet ka lut hi engmai ka soi thei lo ka trap lalpa ka tia ka trap engmai ka soi thei to lo anna ni ka thin lung kha ka thin lung kha chun angin anani achan chu khatiang tur khan ka fanu hi ka lo da ngai lawa hei ka shia thiam lo lutuk na awang khan enga tinge ti in zo na hi ka in zo ma se chan na ka mu bok si lo chang thei tur po in ke ma ha ka bau ka buai vek hi ani top me ni chuanin ka in thiara ka tapa khami zo kha po na ka wa chhuak ka mi thi abui lu ka chuanin kan pa hi ka phone thau top me ni khwa hi angi aron var deuh ti to ta chuan kan pa hi phak deuh hianin alo la fingte ka chapa ente mo mamboi chu autism ani ka kan chap thalea autism la chuan lo google la lo chiar ve te abak chu mo ka soi thei lo ka ti ka chap to chuan phone hi ka da top chuan ole tia chuan phone ka da top pa chuan
kal Mambawihi muhil bu mai kan mu pe kha chu abula hang ka ching chia boite hetiang tur tan hi jang ka phal lo che sin pian ma atanga ilaka kalau dream ve zong te ini anga alen huna chuanin ti in doctor missionary ani anga lelpa Mambawihi chu missionary tur ani hi doctor ani anga midang te dam lo te tan a thlonin dam lo te tan anun a hlanang lelpa chu ti in kalau dil ve chin I lo seilen dan tur zong te lelpa Mambawihi pasala nei huna te fa nei huna te min la dam ti rang che ti thleng poyang ka jong tai ve chin ma se khang ka dreams le ke mana kalau enge ama be se na kalau nei ve zong te voi le khata han tliak top henge han top tur kha chuanin ke ma hi enge ka tliak top me hi ani me ana ni top me hei ka soi fia thiam lo mo chuan khata ka ngai dana chuan ke en ho te kha chu ka soyang khan an severe ma wang kanin hei nakina chona lo liananga tiang ang hian om sia ataksa the asoi vak a kutte thing vak anga alu te thinganga hei engma shithiam lamina hoi huanga mi tenan mu sit dan tur le engtin nge ni ang ti zong te ka ngai to kan rong bol na nen ui arap tha ki ka tilut to kani chu kha wang khanin ka tap zoi soyamo kamizing kha chu chan chuanin cho po ka theih lo khata tang kha chan cho hi ka ngai to mang lawani ka lem theih lo ka shuka hena ta ka chu chang na hi pakhat na ka nei lawa chuanin ana wala sen bok nen chu ta chana naw chu thlakat ola pum lawani chumo kan chia chuan chuanin tikhanin kamang ang lut tuk kha chuanin number min pek doctorina number min pek khanin ka phone ta topa chuanin aming hi chu ka soi zel lo menga achan chu an mani hian an du lo ve theya wang khan chuanin ka zu phone nu kha mi ron nem na salu to ka an mani ho hi chu mild autism kan ti ho pe hi chu lekha thiam tak te scientist te an ve thina nia pa che an ni feng chu ka tilawa ama ero chu mi special tak te po hi an ron ni thina nia aron tia chuan chu lawa ka thin lung tok em tu le career ro ti dam ve hok tu kha ka aron soiboka khatiang ang special no pang enkawl thei tura pathiani na rawat chekha enge aro pui lutuk nu tam tak nu zong hianin a ruat lawania pathianin a ena hei hi enkawl thei tu turani ati te a chawania a ruat chin ni chutiang tur chuan pathianin rin ta ka angai che ni kha minon tia kha khan hei min ti dam ve de hoka pathian rem ruat engmain ka dal thei lawa hetiang enkawl thei tur na min ti ni chuan ka thei top ka chuang ka tia chuan tikhanin khamini khan ka man mo lutuka ke ma karil ru ka achan chu early intervention hi apoi mo ti ni wang khan an mamu ang tak he enge enkawl na an don kha chuanin enge an mani tan khanin a thani ti te kha kan shi chho ve bok nen khan chuanin psychiatrist a khanin kalpui ka tuma ma che ka kalpui ma in ka da doctor pakhat karin ve me no pang doctor thau hi nya chu ka pan pui le ta ama shwai lo khan achan chu ka chang chiat bor nen ama hi ven reng ngai bok si nen ke ka in hliam na ladam chiang lu tuk bok si lo ne han ke ma in ka han kal phota chuan clinic a han ka vatap lo to pa ka mu chu chuan thil om dan te ka kan soi khan ama ka lo en ve photanga ti chuanin decision ka siam theyanga tia chuan taya khan ka shwai ta chuanin amu box si lo nen ama kha swal box sia ti khan om dan velan en khanin autism nge chu ani hi ka te ani kapu mi ang lo kan ti hi ani mayem ka tia ni mi ang lo ni mai oi kan na lut tu ka zoi ve ka ani adam thei to la vem ka tia odam thei to lo hei kanat dan chu chuanin kapua enge ramlun south pay kapua hi kapo pay ani chu kan ke in taxi po kala du lo ke in tikhan kho pui ngar ramlun south kan pay kong pui kan pay ki kham lai dewa food pet oma kan pay ki ka hoi wanga oi lalpa ta hian ka zuan thlak pui meidona monilet
heti reng chuan engting nge ni ang kati achangin motor hian mi ron su let top mai sila kan nu fa hian ti te khatiang ang cheber ber te ka ngai to ta ni chu ka tap ho hi ni top chuan in ka thlenga ka be hi adong em ka pasala chung te ne na te keima chung te ne na te ti khang kan soi vel boka ka be hi adong lu tuka keima hi ka tap me mi mu lu tuk lo ten aruk te pon mi lo mu mei thei bok ta ti khanin anaula sen box sinen ka be dong lu tuk hi achang chuanin kan nu fa thum hian lelpa min la mei ro heti chuanin engtin nge niang i rong bol tur po in kan tin don hleinem apa rong bol na po i enge ti chak tu ni lavin ti nu fum tu kan ni don a sin te ka ti hian ka aw pathian hi ka aw mol lo renga ni chu chan hun ka pang chawa chuan i anuwa khanin i doctor dang ti khang kan mu a chuan doctor sang hi kan mu kwala chuan tu man min diagnose sak thlap ngam lawa ziakin min diagnose sak thlap ngam lawa ni chu chuanin ngam lo hanti la hei i ala te ve boka kum ni le thali la tingnang kum ni le thani vel borania anaw khat an pum chawa po khan chuanin i put doctor shekima kan pan po hen ala no pang ema i kumthum chin tal an ni lo hi chuanin i hetiang ang a symptoms ang hi chu i an mani ang rual hi chuan i nei hi an tam lutuka i tian an lo changliana hei i enge an lo changliana re ve mai te omle china wang hianin i diagnose swal te po hi a lo om lutuka antia adik renga khovel pum anga po khanin kumthum nuwa chau kumthuma chau diagnose turti angvel te pokhala china chuanin kamin ni wang khanin kapu min river mai ro katia chuan eng po ni se nangma hi enkawl masaki ngai min tia doctor shikima chuan i anxiety nei na salut tuk min tia ai kapu ke ma hi chu in enkawl thei kani lo ka fanu hi kan ti fatangai ke chu nakina i min river la kanon ho huna katia chuan velora kha min refer phota chon anua chon ke kanau chianu vai Mambawihi mi hi hetiang lama specialist hi ania atia milo ron saka khami khanin gilit special school a sonin train kan neya atia chuan chu i vapan ro i mintia chu i pandung chan ru ka siam le ma se ka zam to lu tukani i achan chu enge ka thil face kha ana salutuka ka thil handit ila kanu hian chu kan pa nu chamin kalpui zela chain kan pa te pon min kalpui a chuan i ta chuan kan chianu ka va phone khanin nangma chuanin face to su i pasal ineya i pasal nen khan engkim ka face ro i achan chu i tor kha aturu lutuka i nakina chuan zo lawang in pati zia khan engkim kha machon ro min ron tia kan pa chu ka va shila kan pa po chuanin min she thiam tak mai khanin cholte la in dikhana ron pheya chuan gili special school a chuan kan vakala chuan an mi chuanin ke chu diagnose heitu kani lawa ama ero chu i nge ka mu dana chuanin mild autism chu ani chuan ka shia a fel khop meya in phai lama inkal don ro ani chuanin vilor ai chuanin aims delhi khupan ula khuta khwanin i autistic clinic big te an neya tin india rama chuanin i abuai pui masap perania i kuku acha no pangte pon an diagnose theya hi kuku pan thei ula chu kati khop me ya chuan kan vakir le a min refer na kha kan va thak tir le a ti chuanin aims chuan kan zu kal ve ta ro ya kan chung goin kan kala he hi achan chu anu ina a history de kha ka shia pek ani wang khanin min zo kha angai dona I achan chu ama an engma ala soila boxi awang khana ni kha chu zo the ani don lawa kha wang hanin ka kal tel ve a kan no anaw mam boi naw thani mi lek shwai chuanin kan kal ta chuanin aim sa chuanin mian lo tam ema ke ni la sheve ngai lo ta chu jingdar nga kan thawa kan vakala
chuanin engma eitur kan keng box si lawa I tui hi bottle ni kan kenga ti chuan ni lengin kan oma I ka beka khanin chocolate pakhathi lo oma chu chu Mambawi kan eitira ti chuan I ni leng khanin kan bo kwal na sa khop mei boka chuanin ni thum kha I enge minzir chianga observation le assessment kha an neya I ta chuanin atira chuanin doctor pakhatin min ena anuwa chuanin team angan lo oma I te pathum kha anya chuan I achen clinical achen pediatrician te ang khan khang ho khan ti khan thil tak taki min zota question hi zatni chuang min zotang chuan Mambawi kha ache zia te kha an ena an thli renga ti khan eng moni an pe an ti tira an ti khan eng tin ti ma an ti kwala I chuanin ni thumna khanin an HOD I professor Sefati Gulati kami ho khan min kauta chuanin undiagnosed khamin shirta I autism ania antia chuan ta chuan ka du hi ka zota ni autism ani hi phone ka entirna satwang ani em ka ti ta chuan an mani chuan phone entirna satawangin autism hi a thei lova autism hi chu gene a changin emo engemoni thil an mani na an ton na sateu amoni thil khatyanga chang khan I at englo enge ani thei chawa phone entirna sat te chu I enge akior le theya autism chu akior thei to lo ti kha min shil dan enge adam thei to lo chuan medicine om lava I number 1 chuan train number 2 train number 3 train in train anga in train that paule amaron changa in thil in zirtir nem paule thila she nemang chu chu ani mai zirtir ani top mai ti khanin min shila chu chumi a chuanin kalom to ta zo ka ni chu achan chu ka phone entir ve chin en na sa chu ani lawa achan chu a sen lai zong khan network lo na hmuna kan oma for TV po engma kan nei enge khatyang kha kan nei lawa rhyme si TV chang hianin enge englo mang hianin enge kha pen drive mang hianin rhyme si a enve zewa chu ani de me aba khi chu kan entir ngai lo a hmuna kanom lo ma se I kum khat ani kum kha chuanin I aizola kanoma wangkhan dur lang kanoma wangkhanin TV hi chu enve na sa a chuan phone te po he naw kan pai chho ka lo luak chuak na sa chin nen khatiang vela te kha chuanin entir zeu si chu kan ei tho ma se entir na sa ti a soi tur chu kan ei chuang me alo ma se pu tur dang kha ka shela wani chu chuan ma se an ma ni khan ti hian an ti ta ni kanaw nei dan zong kan soi wangkhan I aludi phi azaw lu tuk kan ti to kha I khami atang khan khati khami chan po khan ni theya I chuwang chuanin I enge aron pia na mo khami a khan aron pian pui ani hi ti kha I enge min shil dan ani ta chuan I phone entir wang ani lawani ti ka shat khan ke ma hi ka dam ta de zo kan ni chu I chuan ti chuanin kan ho kan Delhi kal dan te kan bawro ki chu soi tura tam lo tuka hemi ai chuan soi vek sen po hi ni chin lawa amaro chu ti chuan doctor chuanin ama hi preschool at emo play school ate kaltir ula atir chuan play school a kaltir ula min te ma se play school a umlo Mizorama chu dia om po kan shilo preschool chu oma kan te o preschool a po chuan kaltir mei ula chuan abak enkawl zel dan tu chu website kan zia ka hei hi heta hanin lo lu tanga in lo join anga heta tang hyang kan in shil zel mai don ni ha antia ti chuanin chu tiang chuan I enge damdoi cho tur po omlo train tur chuanin kan hong ta maba ko tak nein kan la zo ngai lo zo tura kan lo in ruat ngai mia lo le engtia zo tur nge ti po kan shiat lo kong zo tur chuan kan hota ni tur chuan Mizoram lampanin kan hota ani engin nge min lo muaka engthil nge kan hmasawn zel don ti po ngai to athiam reng lavin beidong tak ma se be se na tlem nei chung si in kan zira
nei chung si in kan kira Mambawihi kan ena adin mun le ani na engma shelavin lim takin hokong twanin hun ani chu amanga keini anu le apate amalam hun tur thirin engma nga itwa thuingam si lavin zam tak le hupur tak chung si in lam chu kan pan ta ani o katala chani kapong te tuang ilang lo ma se hey ka shereng min enkawl chi min mangai tu